David Sailo, May ni 12 2022, Ukraine ram chu an u fe turin an run a, a bu zawl thlengin luh chhuah tumin ni hnih ni thum leka tukdawl an tum ngawt a, tanpui vartu an che a, a thla thla fe beih an ngai a, a zuamtute tawlh kir a ngaih hun a thleng ta fo a. An zuama te chu a pawr zawkah an tan chang a thleng ta fo mai. Hun hnuhnunga khawvel inchhiat lam a pan laiin kan ram chung lamin tinzawn nei taka zawn chhuah tih ngamna Mizoramah hian chhiatna in min bawmna awm chhun leh a bupui kan pawm tlan thap chu kan politics hi ni. Chu chu chhe tak a nih zui zel hi chung lam hian min phalsak lo a ni chek ang chu. Thip vawt vawt khawp a, mipui aiawha vei lang thei mi pakhat nih tling an lo chhuak zel hi chunglam hmangaihna a ni ti hian ka ngaihtuah a. Kohhranah hian thlarau bo leh hnungtawla boral mek te hi mana lei ringtuten a thlawna kan pek chhuah tur mawhphurhna a nih laiin kan kal mek danah chuan sum hmangin kan intawktarh mek a, advertisement kan chhuah a, Hlawh nei Councillor rawih kan intih hmuh tan a, aikal chu Kohhranah kan la mek a nih hi. Heti zat Pastor nei, Kohhran upa nei Zoram Kohhrana hlawh nei a, ram chhung bulai lum ngeia hlawh nei a, Councillor kan ruai duh ta mai hi kan aikal lakah hian chunglam hian kan ai a awh tir meuh angem? Kan ram hi a tluk chhiat loh nana dai theu ngam Mi tlem te thleng a, diriam duh ram kan nih chuan mang anga Lalpa autute tawngtaina hian sawi a mual mual chu a la nei ngei ang. Politics hrichhiat zia chu kan kohhranin a vei hlek pawh phal lo khawp a, fel lo taka tal mai mai duhtuten dikna leh chu mi duhtu, Bei chang chang tu thlenga Setana chakna hmanga an mimal nun thlenga an bei let duhna ram kan ni mek a nih tak hi. Councillor atana tlak lo upa, Pastor kan tam ful tawh lutukin hlawh nei ai kal ka ngaihdanah phei chuan chung lamin kan aiawh a chhiar loh tur kan ruai hluah hluah mai te hi piangthar rawngbawltu a thlawna dawn A thlawna pe chhuak tur ten an nihna leh mawhphurhna reng reng an hriat lohna hmun Kristianna kan kun mek tih kan tarlang zawk a ni. Kohhran thalai, chhelai let der, khawngaihna rawngbâwl phalsak te thleng hian hlawh nei tual chhunga ruihhlo ngaite tana rawngbâwl tur rawih ngai kan ni ta hi in enfiahna tur a ni e. Tunge ka ti ranga, tunge kan tan kal ang tih hi Kan buai lutuk a, kan sum thawh chhuah hmang bawkin midang kan ruai mai dawn e. Keini chu kan hman lo Lalpa, tiin Pathian leh keima inkarah sum kan chelek zui zel dawn em ni ang? Sum beiseitu rawn lang chak chak te chuan thlarau bo aia an thlabi hlawh an hmuh len phei chuan a vaiin a dik lo ful thak ang.